Awle, tukin zing dar thum vel khan Tuidam khawdaiah Burma kuhva ro phur man a ni leh ta. July ni 23, 2023, Pathianni zing dar thum vel khan Champhai lam atanga rawn kal Sumo pahnih chu Tuidam khawdaiah lo check a ni a. Kuhva ro, Burma kuhva ro bag 12 ve ve rawn phurin bag 24 man sak an ni a, hei hi Tripura lama phurh luh tur ni awm tak a ni. Tichuan driver leh a motor hi Kawrthah Police kutah pek an ni bawk a ni. Hachhek tlang dunga kuhva chingtu te hian Burma kuhva ro helai tlang dung rawn kal tlang a an rawn phurh hi an lo man sak nual tawh a, amaherawh chu an sim chuang lo nge ni a ti hian a khat tawk hian man tur hi a awm reng mai a, helaiah hian thil inthup tam tak te pawh awm niin a hriat a ni, sawi tur tam tak te pawh a awm a, rin dan tam tak a awm bawk a ni. Sorkar pawhina phal loh a khap ni chung hian Champhai atangin sorkar check gate rawn pal tlang tluan thla thak a, tichuan hetah Tripura luh dawnah Hachhek tlang dung kuhva chingtute pal tlang zo lovin man an lo ni leh nge nge thin a ni. Burma kuhva ro kang leh ta hei trekin a deng leh tawh ni hei ngai lo ang Sunday vawiin news ah nge hnih thum ni. Hnih thum a ni ang ni 23 Sunday zing dar li ah hei Burma kuhva ro trek in a deng leh ta a ni tui dam dai ah.